he video clip lo thlir tu te zong zong pathianin malsom vek cheu sela he nula fel tak kamchhuak hnuhnung hian kan nuna thu cha ropui min thlen theu se ti hi kan du thu sam ani Numan Amen Amen Apiente ropui zia gente Hallelujah Amen electric veng nula covid vanga boral ta khan athi ma loka atong kam nu chia hnuhnung berni in an soya ama hi kumsom pasari mi lek ni in nula fel le hawihhawm tak ni in an soi bokani aming le akum chu engpo ni se hmuaktu anei ropui ti hi mu mai thei ani lo thihna chu atuar tu chung te tan chuan arap thlakin a hreom viau maya ma se he nula thi dan hian thla awahan timuang tak em athil mu ropui tur zia ka ngei to hian atak sanat na ka torpui na hi a hlia khu chiang em ema kalom puin thinlung alo hlim ve veng thei hial mai ani thi dawna ṭhat nei ropui le uitu ngah viau ai chuan thihna lui piaha hmuaktu neih ṭhat hi a hlu zawk si a he nula a chanchin an soi a pianga mifel le thuawih hawihhawm bawk si ti a an soi thin hian lei hringnun hi angai tawh hauh lawang le nat le lungngaihna mang an na te chuan a kian san vek to anga he lei hreom tak hi ani chuan chatuan atan akal san to a alo faka alo choi moi thin alalpa hna thlamuang takin a om to ang oxygen manga thove ram chungpo in alalpa pathian fakle choi moi chu abang chuang si lo ka mihring mihrin na chuan adam lo mel chu mu hreom katingoi ngoya leinat na le khongai na in ka khata ma se athil mu ropui takha mu ve chakin ka khat liam thungani ani chuan a mu a atak nge in atong si a dl mudi khan kama a hian pial ral aron tol luta chumi mun moi lutuka chuan ka lut mek ani min lo ko har to reng suang cheu ti in asoya thihna kha a chau ani lo thi nu pi alama lo hmuaktu zawk kha a thalel ngoi ani dl mudi khanin min lo ko har to reng suang cheu ti in asoi thlot maya akal chak to a kha mun kha anuam lutuka aropui ati lutuka chuwang chuanin leihre om kha kalsan thuai kha adu to zawka thlen thuai kha achak to zawk ani aropui khop mai dl mudi nuna hianin thil tam tak zir tur oma helai te chawlo po hi thil tam tak riat tur tam tak a omani ti kha kanan soilang ve rim nu ani nat le lungai mang an na om to lo na chu tu in nge thlel lo omang le lady jane grey khanin ka christian puite u isu krista khan kantana athina awang ani tuna hian kalutan ani don ma se khi ka seraphim silfen keng angel pani in khitaki min lo muake rin om takin krista nung lo zui ro ti in alu an tan ma in alo soi ve boka rin om taka krista nung zui lok zia a rechianga chu kan chan ve nge min du sak ema athi don hun tlem te ala nei lai po in rin om taka krista nung zui tur in min cha ram ani pil sang zoli ve thung chuanin ka thing mit khuwa fi alo ma se tharau mitin afia ka chandam tu ti in la hi alo phu chuak ani kha amitin engma mu fi athei to alo ma se a tharau mit atang chuan alalpa pathian mel chu afi mca kan mizo nuropui hne na khan pathian chuan athi don thlekin la thumangin aropui zia alaron puang chuak ani kan thaliam tak nula kha chuan a thok top thlengin pathian chu afakin a choi moi thei ani nang le ke hian min siam tu kan pathian hi kan choi moi vem kan nun hian a choi moi ve chi ti hi ma ni theu in zot hrimang u keizong he nula ropui zia ka mu hian pathian ka fak tok lo zia le ka choi moi tok lo zia ka in mu chiang em ani nang le ke hi tuna hian lo thi ve ta ila engin nge min lo mok ve ang le